Ngay với na review gần này lệ đó na tu na karon tilan hi ni a chuan Octor Smart Appliances ti ni a hi Amazon atang ka cha ni a printed price a hi chuan sang thum zali samkwane ma se discount lai khan sang khat le tle min gan le ya chu engata na man nge kan ti chuan mini UPS ni ya hi met la hen zia ka lang phalo de ole ka up to 4 hours star car li da ya chum chu Wifi atante tin hei chu sang sang ve sang sang khan on da car li eng lo thei ta ni Wifi router atante set top box atante cordless phone atante CCTV camera atante mang ta ni hei hi current om lowa Wifi and down loop internet man thei lo ngal loop eng lo nan ka le ni a sang khat le ti ni chuan hei battery capacity 200 mAh nia 12 volt ni bokani an unboxing chin don ni an unbox sanga tha kan ti zo ni em hello ni mai ta chuan hei hi ti hian kan tianga hei hi router lama kal mai don ni hemi englo hi chuan hei hi adapter kha lo ni mai ta chu ti chuan hei kan on anga hei on na le off na nia a mai nen charge a current hi huna hi an lo backup mai do dark car li da ni kan ti to kha hei hi ani mai ta avoina kan unbox thei chu hi tai te kan share du chuan hei hi lo ni le mai ta kha kan ma mo ve ni chuan Amazon a cha tur om renga ni ti kha kan soitel ngal ani e hello me